cho một ấy đón ôi thôi nghe sợi đầu tiên này Hmarcha hmui hi he hmui tu nu ang tu ta nin thao to khal tu he khal búp tấp này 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 bọn cho khỏi tụt ra cho ở đây đón dòng trả bộ tuy đón dòng trả mục bằng tuy đón chạy tuy u lên hai bộ tôi lên chạy tuy u lên ole clear tu te hin zawain chi bai kala buk le vek chawa hi wina chuanin hmarcha kan tui dan tui te ka kan dan mui tui em a kan dan klo shil don chu ni hei helai hianin hmarcha te rep ro oma kan kang don ni hei tel hi tlem te kalo leya in kan tur za ta zir khan tel kha chuin lo le menga in kan tam don le in le tamanga chuan hei purun ni le ta a chi kalo in chhop boka hei ka hmarcha kan tur nen mo kan thenga khan tel kha kan chuang hmui don ni chu chuan a chop te kan te po hi a tha a chuanin heitian ka han thla ka purun sen na mo purun var mo po man theya purun var kan nei rem chan mai lo wangin purun sen ka lo mang sia purun var te han hmui tui du phia na bol thei chuan a thei reng chuan chi ka lo thlak le ta ni chi hi ka du na chan chu al ve ati tui em chi hi hmui tel ve ka mo chuang chuanin a chi ringot po han chu ati tui thei ni chu chuan ti khan ka han thla ka hmarcha kha kan han thlak le a chi khare tak chuan angai chuang lawa te khan kan chok ka nga kan pol vek don ni chu mo hmarcha purun le chi kha chuan gas kha sang taka da lo tur ani a kemin kan sim deuh hleka nga chuan kan chok deuh reng don ni chu chuanin khami hmarcha rep kha aron puaranga aron puak ve pep pep ani chu mo chuwang chuan tel khati tam lo tur ania tel tam kha chuan aron per chhuak kana ve ni chu mo chuwang chuan tel khalo ti tam lu tuk lo ula a hip moi tur tok vel ang kha ni me ti hmui tu tur khamo chuan in lo chocolate deuh renga nga chuanin vo in chu hmarcha pota nei ra that dan le hmarcha kan tui dan kan lo sei don ani a aidian kachoka dum lu tukani ma khan kan ofanga a chan chu atel sa nen a kan thleng sa nen a han in ur khanin lo dum du ai khan lo u du thin ani chumo chuwang chuan hete in cho a aron uk thet da khanin in du to ka ngamo chuan ti khan kan chok anga chuanin gas khati san tuk lo tur a vele khata ut put palang chan chu ti han a chung zong nen khan mui veka tui em a rot som lo hian ki chu puma se han ka du amo tui ka tia chuan che ti tui em mai ni du ai kan e tam thina ma sengin in sume ro chu ngai thin khop mai chuan hei ti hianin kan han chok ta khuin mu em chi kha avar to me lawa uk to a chan chu hmarcha thli khan azu ti thak ve deuh sekamo kha hmarcha ngam lo tan po a chi ringot po khalia khan chu ei kha ti tui em a chuanin du chuan ajin mo to po tel thei ni chumo chi thlak rwal khan ma ero chu ke chuan ka tel lawa chuan hei ti hianin alo sen uk chho tan ta ka du anga alo ut khan ka lo du tok ta a chuanin hetia gas kan off hianin hmarcha hu kha a khu kha ti mek a kha aron chhuah thina wang khanin pona choi chhuah dei tur ania ti khan pona kan choi chhuak anga kan du ang zana kan ut nu khan pona khan kan wada dai photanga chuan kan han chocolate le anga chuanin ti hian a dai hnuah airtight container in nei rem chan in da anga rei tak ram rapin in ei don ni hei ti hian tupperware ka da dona hi ka da na sa ni a amunga bo han chi ram deuh khamo ti khan airtight ka da ka chin maka rei tak ti hian ram ragin crispy tak khan ei the reng ani chuan hei ti hianin kan paya kan han ei ta awa ta te hmarcha kan chu kan ei ta bur don ta ni hei zong tra anen mo zapan zong tra
tui em anu mani lo pa ya hei a bom boin kan ei chu a kung chu pin ta ne nge muni so me sia ni thiam re mo anu mani han nge a ku một chuyện là mấy anh TV mấy mau tuai kan mi ai vaiประเด็นตุ้ยเนี่ย hei Hmarcha hei ka tho top me ei thak lo kan lau le me so ni lai han engem o anu ne nei han engem pai o Nutella sa arsa alu sa hei arsa hei ka pa ya kan ei zo ve kang so lai so nin engem mole ala kiluma son kan lo hak me ka lo kai ro so kan ei chak to ngon da ta chuan kan Hmarcha tui taka kan chu wa thlingin kan ei chho don ta ni chu hai tho vut kan ei don bokaจะทำให้ chu tho hai tuna am zawai kan lo langa kan du tan lo lang ro le hai toi ve vek ro choi tui vek ule chuan tuna chuanin Hmarcha pota that tak kan ei thei dan kalo soi le dona chuanin hei Hmarcha hi kumtin ka ching ve thina ama ero chu kan ti ang pota hian Hmarcha hi an tha thei lo lut tu kan ni chu ra ve thoma se tha tak hian i an ra thei thin lawa an kir ka ti mai mo chip te hi an kira chuan ara turte aparte kha an tla thin ani chu chuanin kumin chu enkol dan kan thlaka pot lian tak mang chuang lo khanin hei an tlak cham ang te kha han zir ve a engi an mamo a vai te po hian tha tak an nei thei chan hi ti in ka thiam ang to kin ka han zir ve ni chu chuan nim powder hi a tha em ani ti kha kan hmu chuak ve a nim powder mangin r1 le bong ek lei tha kha ka peta ko sa chuan nim powder kha a tha em hi alo ni a he in hmang hianin nim powder le r1 le bong ek ka pola lei tha chuan ka hmanga ka pot man hi 10-inch pot tho ani a kumdanga ka chin ang tho ni kumdanga chuan tiang hian Hmarcha pota ka nei ra thangai lawa ra thoma se an top lama hian an enge an puitling thei chen lo ni chuma anon ku mum waka anon par waka an chil le heka azung hrisel lo wang te kha alo ni thin ani kha nim powder hian a chan thei em ani ti hi kumin chu takin ka han mu a he in mong hianin kan thlai te kan pangpar te azung a hrisel hi anga em ani chuan nim powder khan thlai zung kha ati hrisela chuan thlai eitu neu kha paste kan te mo ran nung neu kan thlai te azung le na te par te ei thei tu tur kha alo control bokani chumo pest control nan a tha em bokani nim powder kha mo chuwang chuanin kumina chuan a tha em ani chuan thlai fungal hei a hna kir par puiting thei lo tla thin renga te khan nim powder hian a chan thei ani ti hi atakin kumin chu ka han hmu a chuwang chuan ka subscriber te thlai lama chukto hwana tui ve deuh tein lo omta ka ti in Hmarcha te nei ra that dan kalo hril ve pa cheu ni chu ti hianin ei khop te ten kan han lawa hring rim hi tui em a ti hian kan ei khop chu alo ra ve ta renga ti hianin in lo ti ve nga pota khan lei tam deuh hi amamon yang te ka ti le ringot thina ti ge Hmarcha hi ka nei that thei me lo le ka ti thina ma se he kumin ka han enkol dan khan thla ka tang chuan nim powder te ka han phula chuan amja chuan akung la te lutuk lai kha chuan ka phul lawa akung kha kut pha chen ani in ka sik troi thin ka ti khamo Hmarcha kha chuan ti hian aron lem deuh nuwa khanin nim powder chu ka han phula chuan r1 te kan vur bela chuan ti hian aron ra ta do ani chu chuanin Hmarcha mani in bula kan lo thei ta ni lo ti ve chin ru o chuan thil tha deuh kan soi zelanga tul dan ananga zirin ka channel te min do subscribe do tin khongai min do sub le ula like comment share te khongai in do ti sak le do unya chuan nim powder thatna Hmarcha tan karon soi le ani chu chuanin hi nya poimo em a nim powder khan Hmarcha fungal tur kha aveng ani chu atangkai na chumo chuan he nim powder hi pest control na tha em a azung ti hrisel tu ani boka natna sang laka aveng thei ni ti kha an do thel non le theu don ania
zawaiin ani leh phot ule